Goa khopuya chuan hun pui mangin mitin chu an hlimhlom viau maya arui noi chi po noi ve to hlom viau vin an chai mupa tlangval pakhat guru po an zinga ron tel ve in hlau pakhat ma nei lo ang kha ania misual tak pakhat Caesar tana na thok thinin Caesar chu mi thaturin aron tira guru hi mi tam tak thatto in police lamin an man thei big lova an boss Caesar chu an sum anga ema wangin rei tak tang thei lovin a chuak le ngal zel ani guru chu ambi pakhat dipak chu tha tumin mi omlai chuan aron soi sa hrepa dipak chuan ngaidam dil na sa viau ma se ngaidam du lovin a boss thuang chuan ti hlum an tuma meyal kara chuan khiklutin dipak chu akanga dipak naw chuan a u chu ron chan tumin guru chu aron kapa nima sela ka fu thei lovin guru chuan dipak naw chu khoi an tuma biruk na mun awathlen chuan anau panglai hre chuakin dipakanaw chu a khoi theilova chutia a in ngai tu boilai chuan police lamin guru chu ron manin station lama chuan an hruaita ani nula pakhat Sawisel lo ron langve in a thian nutam police station aron pana police ne na chuan engemaw complaint tum nein police hovin guru an soi salai chu a hmuwa police station a po chuan lutngam le lovin guru chu inspector aditya chuan a soi sa hrepa a boss Caesar omna mun zotin guru chuan engma a hril du lova inspector chuan engma i soi du lo chuan kum engemaw zat jail itang don ya tia vovin dipakanu te chu a chunga an lung oi lo thu an hrila guru chuan engma soi du lovin rei tak atan ma chuan poisa tam takin Caesar ukil chuan aron bela guru hi a boss Caesar an du sakle in jail atang theilo ani bermai guru chu jail atang ron chuakin ndula pakhat aisai chuan aron muwa mi pakhat min ruk bo sakta che tiang enin guru chu chhor antuma guru chuan engtin ma chang lovin aisai chu kalsan antuma a boss Caesar chu mutumin aisai chuan a zui zela guru puina amamo zia thu chu hrille in guru a po chuan hnial thei big lovin aisai chu azui topa miril rubuai omna damdoi ina chuan vakalin putar pakhat chu ruk chu antuma harsana engma nei lova anlak chu atheya wang chuan guru a po chuan olsam ati ang reng khop mai guru ale aisa ichu Peter le putar in neina chuan kalin an hlim dun viau maya guru chuan aisa ipa chu mu in aisa ipa chuan thatakin alo bia a aisa ipo chu hlim ve hle in guru nen chuan thian ani to a guru chuan aisa I diary chu charin an chiara aisa chuan ruasu hnuaya ar on lam a mu chak tute vut lakara achak thule midang nun na chan achak thu lo ziah kin guru chuan mei chenun nem tak ani ti a hretheya aisa chu hosanin atu kania Peter le putar in neite kha mu in a mei chia jok chu aboral ngala putara chu Pathlawi varjin ani bermai aisa ile guru chu in mule in guru chuan I in nei tir te kha a mei chia jok aboral sia in nei tir lo lo tur che alom ti in an hrila aisa chuan ni love arin hmangaih ema in thi san ma se anin nei kha a tha jok alom ke hi midang tranpui thin kania cancer kani awangin rei tak kadam don lova chuwang chuan ka hun nei tlem te hi midang ta na man ral vek ka du ti in guru chu an hrila guru a po chuan aisa I thatna chu lo hrethiamin a pui thin tur thu chu an hrila guru chuan a chanchin hrilin naw pangte kani lai hian kapa hian poisa khel a hra thin ema poisa a khel thina wang chuan midang poisoi thinin nikhat chu kan ina kapa mel mate an lo kala kanu le pa chu ka mu lai ngein anon ka phluma ke chu dokan hnuaya ka biru ka wang chuan ka him thei hramani tia hrilin guru chuan karil ru ana thin ema ti chuan misual pol zomin Caesar ka mel hriata kanu le pa thatu te chu zong chuakin Caesar puina in ka that vele a ti chuan mi tha mang misual tak kalo ni ta ani
ani ti in an hrila aisa chuan hun kal to siam that theilowa wangin mi sual in reng tur ani hleinem mi thatak ni nan tlai luat a om hleinem tuna tang hiam bultran tum le la fel itum phot chuan ka puyang che tia hrilin guru po chuan anun hlui sual kalsana mi thani ve chu atum ve ta ani atu kania guru chuan aisa chu va mule in angai na to viau maya adu thu sam thilang chu ti hlo thlin sak tum vekin hun nuam tak an mang duna aisa chu va har puin guru chuan aduat viau maya tui kho tha omna te chuan hruain pheng phelep moi tak tak chu an ena aisa chuan thla la in athil tum te chu guru zara apui tlin theya guru chuan ke theidoma domin aisa chu khovela me chahlim bera siamatum ani aisa chu jingma taka thovin an kotmaya vur lo tla chu a hmuwa vur tak tak emotia a hlim viau lai chuan guru khan vur lem lo siamin aisa chu a lawm viau maya ama ngai sak em tu mi pa atong chu hlim ve hle in guru chuan hlim taka siam an tuma aisa chu a rawn en puitumin ram hnuaya chuan an hruaya aisa chu ni khohrelo vatlu in guru chuan a boi pui ngal vata aisa chu damdoi ina hruai ngalin doctor chuan an enkol theilo tur thu guru chu an hrilla guru chu thinrim hle in doctor chu kuthak mai an tuma doctor chuan mun changkang zoka in kalangaya lawm kan man ro nei te hian atlin lo wang zo kan ya tia hrilin guru chuan thil om zia chu a hrethiam ve a doctor an dupui po kan sarawanga boral to ani chu hria in doctor chuan mambai lama doctor thiam bek in mu anga yang tia thu lo ronin guru po chuan alo poma a meiche hmangaih masak ber aisa chu enkol dam atum ve ta ani aisa in en chuan tuipui kama leng dun le in guru chuan a enkol dam tur thu chu an hrila aisa chuan lo thita po ni ila katum le mu chak ka muda uvek to a thamuang takin izara ka chol hadam thei to dona lom tia hrilin guru chuan aisa in nun thamuang na tuk chu mak ati viau maya a hmangai ema wang chuan aisa tel lova khosak chu angai tu ngam to lo ani aisa le apa chuan eizon na le in enkol na a ol samjok be sein goa chuasana mambai lama pem chu antuma rela chuan chuangin an chuama chuan guru chu aron kala aisa chu kallo turangenin a hmangai zia thu chu an hrila itel lo chuan kadam zo lawang tia hrilin aisa chuan chan ngai na a hrelo viau maya amit tui chu tla in rel chu atlan chak tol tola aisa pa chuan a fanu chu khonga in chu an din tira aisa chu rela tanga chukin guru nen chuan in hmangai takin anin poma nupa in siam ngalin hindu dan thiang hlimin anin neya guru chuan aisa chu cancer thi mai tur po ni ma se a hmangai ema wang chuan nupuya ta na iai lo ani ber mai guru chuan abo caesar chu mu in meiche pakhat aisa awanga anundang lamdan chu an hrila mi nun na lak chu ka ol sam viawa ni ma selami nun na chan ero thil har tak aloni tuna china chuan tual tha ka ban san to dona nun thar nein bul ka tran to ang ti in an hrila caesar po chuan lo hra thiamin akit rin om guru chu atha liam ve bok aisa le guru chu mambai lama pemin aisa chu damdo in thataka uluk taka enkol ania mun puya chuan khol po alo thra in aisa po chuan ma ason chak viau maya doctor chuan aisa chu achak thazia thu hrilin guru tenu pa po chu an hlim viau maya guru chuan aisa chu duat taka enkolin ke theidomin adom ve a an nu pa chu in hmangai ve hle in nikhata darkar somni pasari te anin ngai thina guru chuan in thatak lein chung ko hlim om tak din chu atum ve a na amamo awang chuan sut nal tak lein na dil chu antuma mi thata eizong thina ni awang chuan na pa ngai han tho chu athiam angem a hrebik lo ani
ai sai chu doctor chu an ron callin arai thu chu aron hrila ai sai chu lawm ve hle in ka kansara wang hian naute pai chu katan abuai thlak angem a hrisel lo pha angem ti in an zota doctor chuan i kansara wangin buaina tur pakhat ma a omlo naute chu thatakin ipai theiang tia hrilin ai sai chu a hlim viau maya guru chuan na adil dona wangin ai sai chuan thlain a pasal hna chuan arai thu chu hril antuma nima sela hril thei che big lovin azam ema wang chuan guru chu ala hril du lova khunrem changa ka hril mayang ti in guru chu interview turin an thla a ai sai chuan apa vatlo in apa po mambaya chuan apem ve a dor nein a in chom zo viau maya ai sai chuan arai thu chu apa hrilin apa chuan i hrisel lo sia naw pai chi ini donem ni ti in an zota ai sai chuan doctor ten a hlo om lo ang an tia lawm tia changin ka hrisel lo ema engtik nia emo chuan ka pasal guru a hi kalaboral sananga chuti huna chuan kan fa hian apa sual tur alo veng dona lawm tia hrilin naute nei chu achak viau maya ai sai chuan apa chu hosanin anin lam chu apana konga chuan naw pang an lo in fiama wang chuan atlan chak theilova anin buloka chuan mi pakhat rakes a hmu in karen alo siam molmola ai sai chuan am building in karen an hmu that lo thu rakes a chu hrilin rakes a chuan pute hna in complaint thealom ti in thatakin achanga ai sai chu an ina lutin a pasal guru nen chuan kholin anin bia a guru chuan na a hmu thu chu hrilin ai sai chu alom viau maya ai sai chuan lo hovatla hril tur che kanei tia hlim taka anin biak lai chuan an ina rakes kharon lutin raincoat dum a ha a screwdriver humin ai sai chu aron be ngal thuta ai sai chuan a phone chu thlawin rakes ne na chuan mintina su ti in an nge na guru chuan anupui tong chu lo hre thei ve in an ina misual an luti chu a hre theia anin lampan chuan chak taka tlanin rakes chuan ai sai chu a soi sa hrepa ai sai chuan karai meka khonga yimin that su ti in an nge na guru chuan ngai thadu lovin ai sai chu tukvera trangin a the chuaka ai sai chu boral ngalin rakes chuan atlere ule a color paper fen chu alak saka rakes hi serial killer ni in hunrem chang a hmu chuan a hmel ma po ni chuang lo poisoi lo te chu a that mai thin ani ai sai chu William ni in guru chuan anupui thina chu atur viau maya inspector chuan inupui hi I boss Caesar anaute tha ani hiti in guru chu an hrila guru chu thinrim hle in Caesar mutur chuan akal ngal vata Caesar laka chuan phubalak tumin Caesar omna long chu avathenga Caesar anaute chuan lo be ngalin guru chuan ama dinga piang chu atukzal ngal zela in sual thiam tak ania Caesar agat pakhat chuan lo ka hlum tumin Caesar chuan alo phallova guru chuan itaneng kim kati thina engwangin nge ka meiche hmangaih bermin tha sakti in an chua chala Caesar chuan itete atrangin ka enkol chea engkim zirtirin ka cherpuitling chea engwangin nge inupui chu ka tha anga ingaya phubalak iduani chuan min kap ta che ti in silai an peya guru chuan a boss chu ringin anupui thatu ani lo ti chu a hre chuaka inspector chuan dot a hril ti hria in Caesar chu akal santa ani tual tha mang rakes chu an ina ho in anupui chu alo lung oi lo viau maya rakes chuan ai sai thil aruk pek tumin anupui chuan alo du lova I hna ngai poimola I hlo kim takin lo hon thin ro I ngoi ngula poisa I he si tia havin rakes hi pathatak ani big lova anupui chuan hmu po ka hmu thapei lo che ti in an ina tang chuan anor chuaka rakes chuan paper fen aruk chu afapa pe in rakes hian ril rulama chian lo na anei ti achiang reng mai
Rakesh chuan an hna chu thok le in an office lama chuan hau bur ania an pi chuan hna hi thatakin thok ve thin la ka staff te zinga idong da bera chu wang chuan I in siam thatangai ti in alo hawa Rakesh te office a na thok thaber chu ron thlengin chu pa wang chuan an pi chuan a hau bel le a kan khol ho iPhone ilak tlak lo zo kalom tia hawin Rakesh ero chuan a chang boi pe lo ani Rakesh chuan office pon lama na tho tur mu in akal ngal vata meiche pakhat ina chuan vakalin arem chang ema wang chuan atual tha kor an ha a chunu chu vithlum le in Rakesh tuina ber chu mi tha ania mi a tha zo nu chuan relin an chena in lampanin meiche pakhat a dai zewa wangin nula chuan a hau shepa Rakesh chu thinrim ve hle in chu nula chu azui ru a tual tha kor ha in nula ina chuan an luta nula chu thatle in ami tha te thil enge motak aruk sakhrina Rakesh chuan anu pui a hmangaih chu a thil ruk tlero petrinin anu pui hiam mi a that thin ti a hrebik lova Rakesh chuan nula chu thatin a tha zo a ngei om takin pipu a uai vel ani Inspector Aditya chuan guru chu mu in inupui thatu diktak chu ka hreto a nimasela kala hril lawang che I bossi zara omna min hril phot chuan inupui thatu chu ka hrilang che ti in an hrila guru chuan chang boi pe lovin inspector chu a thopui du lova beidong taka biak ina a omlai chuan mi panaw pang pakhat hi biak ina aron luta anupui paper fen ang chi kha lo nein guru chuan aring hlel viau maya chuno pang chu zui ru in Rakesh te chung kwa chu a muwa guru chuan zui ru charcharin Rakesh chu fel mel atisia nimasela fin fiana enge motak a mu be sein a en thatopa Rakesh chuan anu puile fapa chu ina thla in na a thoka rel chuan an in lampan tumin an miss kha a muwa Rakesh chuan min hauna sa thei bokati in an ho tu nu chu a be ngal popa soi sa shrapin atual tha kor chu a halea an miss tha atum lai chuan guru khan ron nang chingin Rakesh chu a soi sa hrepa anu pui thatu nge ani ti chu hre chuakin tha ve ngal mai ero adu big lova Rakesh chu soi sa hrepin damdo in lungai khopin a khoya a in enkol na tur chu pe in na tur lawa thi tir chu atum big lova guru chuan alung oi mani tin hun bineya soi sak atum ani bermai Rakesh chu damdoi in adani in ma ason vezela anu pui chuan enkolin nurse pakhat chuan anu pui chu aron hawa Rakesh chuan en rengin anu pui how to nurse laka chuan tharum tho achak mel tak zet guru po chu damdoi in ala omin Rakesh chu athli thlai ve renga alung dam ma chu thatum big lovin Nitin soisak atuma aisai en kol tu doctor nen khan in mu in doctor chuan inu pui kha araya sinti in guru chu an hrila guru ril ru chu na hle in Rakesh chu thisi lodam si lowa da achak ani bermai Rakesh anu pui how to nurse chu kal hrangin Rakesh chuan azui ru a soi sa hrepin tha atum lai chuan guru aron langin Rakesh laka chuan a thinrim viau maya Rakesh chu soi sa hrepin tha ero ala du big lova Rakesh chu a khoina sat ema wang chuan ni khosha lova omin guru chuan nurse ne na chuan na chok na sang mangin chiudam le roti in an hrila Rakesh chu chiuvin athi big lova guru chuan kothera da in Inspector Aditya nen chuan anin muwa mi tha mang chu police lampon lo zong ve mekin guru chuan engma a hril du lova Rakesh anu pui chu police lamin thu zo fia turin an mana guru po chu police lam chuan rin hlel thu hla man le in Rakesh ero chu atlan bova kalna tur a hriat lawa wang chuan a thian thatak pakhat ina chuan a vakal ta ani Rakesh chu a thiampa chuan len chua puin no chi zuar sial tak tak omna lama chuan an kala Rakesh si sual viau ma se nula lama ero chuan akut a hleilo ve khop mai
guru chu lok apa dani in nurse chu police lamin zona an zota rakes omna chin an hriat lawa wang chuan guru hian atha an ringa guru le nurse chuan engma soidu lovin rakes anu puipo chu an dop na sa viau maya rakes ero zalen takin ko thlera chuan alo leng vela ama soi sa thin tu chu ngai tu kirin atha tak aisai pasal kha ani ti a hrechuaka guru le rakes chu in tha tumin anin ve zak zak to don ani bermai Rakesh anu pui chu media lam chuan komin Rakesh anu pui chuan ka pasal hi mi zaidam tak ania tual tha hmang ani theilawang tia soin Rakesh a hmangaih zia thu chu an soya Rakesh po chuan anu pui an komna chu lo hmu ve in guru chu a hothar viau maya guru a bossi zara po chuan guru a chanchin chu lo hre ve in Rakesh chu zil ve hlak atum bok si zara ukil chuan guru chu jela tanga bel chuak le in Rakesh chuan guru chu aron khola inupui ka that kha anuam khopasin tia ron hrilin guru chu athin rim viau maya Rakesh chuan itana mi poimo tak pakhat ka that le ang tia hrilin guru chuan Rakesh hian aisa ipa tha tum don ti chu a hrethiama inspector aditya chu khol ngal vatin aisa ipa chena in lama chuan kal ngal turin an hrila Rakesh chuan aisa pa chu bein a that le ta ani guru chuan aisai pa in chu pan ve ngalin atlai to a inspector aditya chuan Rakesh hne na tanga khol dongin in pe ka du thu chu an hrila a omna hmun chu hriling guru chuan alo hreve a Rakesh chu an nupa in a om ti hria in tha tumin guru chuan a pan ve ta ani guru chuan Rakesh chu hmu in Rakesh chu angei om viau maya guru chuan soisa hrepin tha mai po a hre to lova Rakesh chu soisa hrepin a soisak lai chuan si zara hne na tang khol dongin si zara chuan Rakesh anu pui le fa pa chu alo mana Rakesh chuan anu pui o chu hria in that lo turin an nge na guru chu sual le tin si zar chuan Rakesh anu pui chu aka phluma guru nen chuan in hnuaya tladunin Rakesh chuan guru chu chhutlum an tuma motor chuan on su in Rakesh chu aboral ve ta ani Caesar chuan mi pano pang chu manin guru chu that turin thu an pe a guru chuan naw pang em chu that thei big lovin anu pui thina wang chuan mi thazok ni chu atum ve ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham shamang u